pasal tha keisa ta then som ni le pakhat na ziak tu ms rote riang von thai choi khaile ka khule tui du tak teu ka tu soi hi uluk takin lo ngai tha teu le zona poimo tak ka zo du wang cheuin ani zanin hian ka ko khom cheu tin lalpa zeliana chuan vaibelan paktul tula mi puilam po chuan an lalpa thu soi chu hrecak takin ringfan iak chungin an lo thira eng thu tak chumin zot do ni mo ti chu an ngai tu na lailum lu tu ni eng po ni se chumi ma chuan thil pakhan mu tir dur cheu ka neya ti pa chuan tlangwal tu han ruai chu ro le an ti zom zata chu vele tlangwal panga vel chuan ro ko le shat liana chu kun hnung khir chungin luka puya chuan an ron chu puya mi pui chu mak tin an phun mur mai an lalina lo soilok to nge in ro ko le shat lian an ruai chu rual chuan pasal tha thang du la chuan anaw te ho chuan mit mei zawin keisa ta shima chon thanga tlum tlira te chu rang takin mi pui zinga chuan an chuk thla chuta lalpa zaliana chuan thu an soi le in heng tlangwal pahnih seipui khua point kan lo chuan ruk em te hian voin khan kan nula pakhat laka moilo taka che tho tumin kut hial an lo thla ka chu mai du to lovin tha te hial an lo wawa ma se awan nei siamin kan pasal tha keisa ta te thian dun tumpang ka ngo kaltum te chuan an thoman hria an san man ta hlau zo kani chiat na lian tham kan to lo mai chawani chu tundin muna hian kan thenom khuwa te laka film khur taka kan omanga ya kan leido khuwa te laka in thada man kan nilo chuti na kalain kan u naw te lunhi ngot mai kan chana mihring kan in chan po kan ti to na kalain keini min veng tur zok le sa le ralaga kan kul puini tura kan ngai ten a om nem zok mei chia ta chunga kutan lek tamai hi riat thiam har ka ti hle maya kapa zakham liana hun lai tang to khan hetiang thil hi seipui khuwa hian a ton om kala shelawa chu wangin riat thiam har po ka ti ni hemi te panhi wang hian poitok velo kan tlangwal zong te po hian rinan hlo lo pha theya thil reng chu pakhat ek che lom ek che tiang devin khokhata miduk dak lo tlem te wang hian khopumin kan tuar pha thina a khomol phona thlen tu hi an ni chok thina ni chu wangin mi pui te u mei che om nem zok te chunga hetiang ati ching mi te hi eng tia ti nge kan du tin lalpa zaliana chuan mi pui te chu zo na an zo ta an phu tok shremna pek turani ti le ti hlum ngal tur tin mi pui chun aw nuai mai chuta zapela churing takan tong deuh lungin lalpa lalchi le kuangten ni wangin an nunna em chu lak sak chin ni donem ni an mei che khoi tumpo khan a le lingin apu let mai te hi anilawang mo lo tin khokhat mi nei nung ti taka tun sang let ngam hek lo le an ngoi duak mai nia lalpa kan nau te ti sual chu kan pom thlapa an thil ti suala chuan leipo choi mai ro se an nun na em chu lak sak lawang ukhai keini nan choi tur chu kan choi sak mai nge chon lian chu na lo ti ve boka ro ko la le sha lian chung te po an tong na shek shok hlom hle maya he khuwa hian tu poi ma kan chung ku heng kan soi om kala shelawa lalchi pui te ngei hetiang in pu ming chia thi in hu sin na top kho kani tin ro ko la pa zakhara chu a ang tun mai nia kan fa te hi annun dan tle min lo dik lo deuh po ni se seipui lalchi le kuang lalchi aliak phachin ngat khan nia hetianga mual pho taka kan soi sa ni chuan he kotlanga lalchi ni velo nam chom te hian min husit don ani shat liana pa sang lo ma chuan a lo ti ve boka lalchi aliak phachin minei nung chung ko ba ka anzar zo phachin mai pi alama lalchi le kuang te chuan ro ko le shat liana chu adika dok po thulovin an tran bur mai sia
mei che pakhat wang ma in kan chipui kan unau pahnih te hian nun an cha nang mo chuti ni chuan he khuwa hi sailo lalna khuwa ni lovin nam chom te thunei na khuwa ni zawk hi keini tan chuan chen verem to lo topani chu tin chon lian a phei chu atong na hle mai chu ta lo chuan ani chuan ke sailo lal zalian a hian heng mei che chunga du to ka nuam len tu te hi ka chu zalen mai donem ni tin mi pui chu an zo ta then khat chu chua lovang tin lo aw ve bok ma se huai sen taka rorel na dik du tu te chu atlem zo kan nitlat mai sia lalfing le rorel thiam ti taka lal zalian a chuan khotlang mi pui chu an ngai dan a phirin thuang hnin an kal ti po a hre thiam ta zapela le chon lian ate pahni chuan an lam tang an lo siam hnem to zia an muin athin rim chu azual hle mai hemi te pahni hi engwang poin an thil ti ten om taka wang hian chua tum lo an phiaru nga chu adik nge ni ti po chiang ta tlema alo tlai thel zo kani a thae engponi se kan thu chu nakin dewa kan soi lenga tuna ka tu soi tur hi chu adang dai to don ani kan kho paron pani zapela le chon lina te kha helama hin lo chho teu zaliana chuan han tin zapela le chon lina po kha mo le ka ti reng kha lal chuan kan thu hi alange nge yang tiru rau chung chuan mai uang takin lu ka sang lam chu mi pui zinga tang chuan an pan ta a hoi pon hoi sang wa hle ani ole sei pui khatlang mi pui teu kan tlang wal pani ro ko le sha lena chung chang thu a chuan kan ngai dan thuang hnin akal ta sia ngai dan siam thiam po har viu mai engpo ni se tuna ka soile tur chu hei hi ni he ka khuwa sei pui hi kapa lauza kham lena hun lai tang toin har sat na le boina om hau lovin kan lo thut to ma se tuna hian lalte du khoplo na chulo piang chuakin in lalpa hi phiaru kin ka omani ti hi hril cheu ka du ni tin lalzaliana chuan an soi ta khol maya mi pui mak ti le angai na shelo hril hai boxi chuan phun ta mur mai an lalpa berin chutieng thun chak chuak ta chu makan tia lalpa chutieng a phiaru tu te chu tu te nge ni an mingan soi te tin mi pui zinga tang chuan aron aw luaya tuna tak chuan sei pui khatlang bo ruak chu an nuam mol lo lalpa zalianan chutieng thun soi ta ka chuan zapela le chon lian nui lai po chu top chatin an meng bial kok mai chuta lal zalian chu an ngoi wang nu chuan an khu khara a meng chu azim ta san mai nie chutianga keimin phiaru tu te chu ka chipui kabul nai omreng thin ka nei engkim ka ei pui thin zapela le chon lian ate pani hian ni anni pani hi ka pasal tha lian rimate u nau that tu po kha anni boka sual hliap lal pain ka pasal tha u nau te ne na lom tu sai na na apek thi fang chu otin an hnung lama tangin feinan chun hluma ti chuan katana sual hliap lal pain min pek chalbok dar po anni pani hian an pum hom ta ni tuna hian zapel chon lian khang hun laya thifang engemaw zat pasal tha lian rimate u nau ta le katana sual hliap lal pa min pek chalbok dar te kha khoyang en da thate tein min hril don nge achung ko hen karol jok don cheu achung ko hen karol jok don cheu lalzaliana chuan ti takhol mai an thu hriat chuan a thawng hle ani ti hriat tak hian zapela le chon lian chu an ding sai hlaka an dang sop mai mi puila chu an ri hul to mai sia an boruak chu a so sang tak zet mai an thu hla chuan pial ra la kok tawa mai ni lalpa an chung ko hen that mang vek ro kan pasal tha that tu le iro nge po chu du tu chung ko te hi kan mamo love tin mi puila matang chuan aron out ta tuara zakhara le sang lo ma po an buai ta phat mai
han hoi kual zukin mi pui kara tanga rel ruk dan tur chu an ngai tu ta ma se an tum chu hlo tling takang mo an hnung lama tanga ngoi renga an chewe lo thir tu chon thanga le keisa ta anom sia e khai pu te u khoenge kalin tuma khoi danga ma kal tum su thuai takhan om mai teu ani lo vai zongin ka fei ken tlumpo khopian ka thilang cheu keisa ta chuan lo ti sup mai sia mi pui au hul kara poni se zakhara le sang lo matan chuan chu o chu afia tok hle ani chumi hnu chuan zakhara le sang lo ma po chezui ngam lovin an din nanga ya chuan beidong takin an ding ta renga lalpa chu tiang thil dik lo le tenom ti tur chuan min ring ani mo nangma do zong hian voi te khat ma tong kan la thla ngai lo asin chu ti nak mana mi pui phun noi tur le lung oi lo tur po hi kan khap fo zo ka zapela chuan lo ti in chon lian po chuan thil ni phung te chu thiam takin an soi ve chuara lalfa pa zangura chu ain sum thei ta lo e khai dot mulum ringot moi la cha chu adona tin athin to lutuk chuan zapela le chon lian a chu han tlo thing thiro pin nangni pani hian thudikin soidon chuang in lang lova thilo lo mai teu ti pa chuan zapela ngong thi sar khopin chempui chu an chuk tua chu vele zapela nu pui chu mi pui zinga tang chon ron tre chulin lalpa za ngai ro taya pa thudik chu soi mai ta che tin trap chung chuan a lo ngen ta chu ti na kala in lalpa zaliana chuan ro ko la le sha liana te pani nen zakham liana mual kon thim chak formula in thu soi kha ka shevekani an ti le zet chuan in ze bring in om ze nei don lo ti a ria an tora ne pha deuh bei sein chon liana chuan an ro da thatna chu sazakham pia sathar kham pu ka ani thu chu khur lak chung hian a soita an thu riat chu thudikani tian an riat ta ka phei chuan khotlang mi pui chuan makan tin arap thlakan vati te reng em an chek tlak hloma chuta le lalfa pa zangura chuan hetiang khopa mi hring suak su le tenom hi dam reng tlak in ni love tin zapela ngong chu a chok ta zok mai mi pui lam la chu an lo tre dual maya zapela po han leng uin duam na manga aleiro phum ruk chu chang zo lovin akal santa nang po hi damsen reng tlak poi ni niaw lo hi lalchung ko phiaru tu chu lalchung ko mi nge hiana that turani tin zangura chuan chon lian ngonga chuan an tin chil le arapa chon lian a hlau lutuk chuan zun fe pa thau thot mai ihun hunga hian thil tha pakhat tal chuan ti vela thudik tak chuan soite le tunge pasal tha lian hrimate naw zik te khathat tin thang dula chuan an zot khola chon lian ero chu ngoi mak mai lalfa pa zangura chuan i soidon na nge tin an naka chuan an chui pop mai le chon lian a polet chiang hle mai thotha lei theilo chuan a vial ngal maya ni lalfa pa zangura hi engtike mo apa ai lal thu thenga thu tur ni lo se zong pasal tharo rum khwal thang hat khopa mingcher aninge yangle voitam a pasal tha te nen an lo wa chu fo to wang hian a pasal tha te rinom zia le andik zia te baka an huai sen zia te hi achiang ma dik na ngai nami an ni zia phei chu kawai bel ti tlukin achiang ani heng te ni wang hian anun po na sa takin adang lam pha renga thate te thu ka zo lai che khan min chang ta che tin pasal tha thang du la chuan chon lian amu kom ngal chu an tham thowa zik te tha tu te chu tu te ngen ni soiro tun hi i hun hu ngani to tin thang du la chuan an zot le ngata chuta chon lian chuan tho hakin zakar le sang lo maten ni khang zong abul tum tu chu zapela khani lal ni kha tum tlata chuwang chuan mi engemaw zat alam tangpo siama
ข้างหุ่นลายปอคานเกยจวนกระดูเหลาทีน่ามาเซนี่ขันมินตีลุยลัดวางเละทาเตมินวาวตากวางินอาทูข้ากะจอมเวตามายนี่อาติคูร์ตาลักลักาจุดตาลัลปาจวนหลังวัลเตอูจะเปลเละชนเลียนเตปันหิชุงเละกัวเตบ้ากาจะขาระเละช่างลมเตปันหิชุงเละกัวเตข้าตูน่ะมันงาลเวกเราเจ็ดทอตุมันอมันนี่ไว้จวนทัดงาหลังเจ้าอาติวินตาชักมายาตูมาจ้องงอมต่อเฮกเหลาเล่ลัลทุเปกังจวนจะเปลเละชนเลียนเตชุงกัวบ้ากาจะขาระเละช่างลมมาชุงเตจูหลังวัลเตจวนนั้นหัวตาชับไม่อันป้าเตดูอามลัวตาวางอันป่อยข่อยจวนที่สวลเวลาอันฟ้าเตจูจานั่นแหละลุงไงนรัวมาจวนช่วยลูตาอันนุปุยฟันเอาเตจูเหลาท้องตักเละเสียมที่บ็อกซีจากบ็อกซีจวนนินดอมกุนทลกไม่ใครเละภาษาชาเตอูจะขาระเละช่างโลมาจูเฮตาเฮียนรอนช่วยเตอูลัลจะเลียนจวนหันติเละงูตินเกยซาตะเละชนทั้งจวนจะขาระเละช่างโลมาจูมีปุยจิงจังเฮียนอารอนนอร์ชวกดอตาอินทิลติสัวลาเฮียนอินซอยเฟียนตูรินเนมชนเลียนซอยจูดิกเมกโมจะเลียนจวนเหลาติเลอินจะขาระเละช่างโลมาจูทีบเจ็ดเทียนันเอนาอันนี้ปัญหาจวนกุนเดวลับจุงเฮียนโอ้ลัลปาอดีแกกันเทียมเหลาตักเจตานีมิงไงดำมลเตะไข่ตีนไงดำจุนดีลตางอยเตวเฮทิลฮิจูเกยนักกะเลวไงดำงดเทยโปอินนิจิอโดนเอ็มนี่เกยจวนดิกตะกินรูกะเรลโดนาไงดำอินดีลนัตูรจอกจูวันเทงะลุงไงเล่ขอรมังอังตะกะหุ่นมังเมกปุไลกูงะเตชุงกอจุงอาจอกเฮียนันนี่อันนี้นั้นไงดำเละไงดำละวะเจ้าอินนุนจูไอหัดทุยเล่โดนาตีนลัลจะเลียนจูอันหอยกัวรวยมีปุยลำละจูอันทินริมันริหุลต่อไม่ลัลปามีปุยกุตาเฮียนมินเปไม่รอเกนินกันเล่าจริงเฟลังเอเฮงเขาเตหิดำตลากันนี่เราอันนี้เราเวกปุยนใส่ปุยตลางเฮียนอมเวต่อสู่เซอันเราติลางล่างเรามากิลขตางอยเรงอมปุไลกูงะเตนูไปรอจูอันฟ้าเตดิกนัดจันวูอันนั้นให้ชัวสักตากะจวนโลมวางินอันเบียงะจวนดันรัวลวินมิตุยลวงซอยอันฟ้าเตจูอันทินลุงอาทารวงไม่นี่จุตาเกยซาตจวนภาษาชาเลียนเชียมเตอูนาวตาตูระสัวเลียบลัลปายเชียเปกข้าอันโบบางอมลวินอันมุเลตเลตูระนี่ตินแห้งมีเตยอันดำเวเรงอัตูลนักเชลนักกินหุ่นเหล่ากัลเซล่าลัลชุงกัวเฮียนเหมท่ากินอารอนเอร์เลดเล่ละวังตีตุงเอสอยเทอันตีรำมุกจวนลัลจะเลียนปอจวนเกยซาตทุสัยจูอปมเล่นิตูรานีก็ภาษาทุสัยข้าอดีกันีอาลาวติสุปาใครเล่ที่ยันทุลูกนัจุกันเสียมังเอลัลจะเลียนนันตีตากาจวนมีปุยริหุลปออันเรตดุไม่อันลัลปาทุสัยตูรจุงากเลลตักเฮียนอันเหลาเอ็นทรูปไม่กันมีสวกส่วนเขาเตจวนอันสวกส่วนโลมันจูอันมุตูรานีขวาร์มาเงินได้อันลูหิกันตานังอันชุงเตโรอันนุนกันจวงอาไม่รอจูขวาร์มาเงินขัวหิอันสวสันตูรานีเราโกลเลชาดเลียนเอรอจูบวยน่าเฮียนนินโรลเวมันจีโลวางินอันนุนกันจวงจุดที่รัวลินอันทิลตีวางเฮียนเลียนจอยทุงังเสียลประคัดเวนจอยจูขวาร์มาเงียนอันติเฟลตูรานีอันนี้ปอยน์ขัวหิอันสวสันฮัลบกังตูน่าเฮียนภาษาชาเกยซาตาชนทั้งเล็ดลุมที่ระเต็นสถานขามปูกากันมิสวลเตทิลดาทัดจูจานินลาเฮียนวัลงัลเซชางตีนทุดลูกนัจูอาเซียมเฟลตาอันหุ่นลายมีดังเต้นหน่วยเชียรานะหุ่นมังตูเตคเวลจูวุยเลียมินอมโดนตานีมีปุยละจูโลมินันเลาเอาเละหุลตัวมีเรเทเลนำจอมเตเลจูอันล้มจัวเลมติไม่ตูริน
an lalpa thutluk na chuan an lunga oi tlang hle mai chuta tlangwal engemaw zat le pasal tharual te chuan zakhara ranglo male chon lian te chu dailama an ruai chuak ta then khat chuan zapela ruang chu zon chuak bokin mipui te pawh chu in lama chuan an hodar ta sung hloma misuak sual chung kwa te ro chu lungai le beidongin an malam hun thim zet chu engtia paltlang tur nge ti pawh hrethiam lovin an trap tloka keisa ta te ho po meicher ten siam zungin manmo takin sazakham bul sathar puk lam chu an panta leng not ar chu khuang alin hemizan zet zong seipui khatlang chu an boruak tonin a zir lo wang nge are hian are tarui mai tuala naupang ponto hmu tur pon om lova tlangwal rual lengi run kai tum pon om lo tuna chuan an misual te chungan ti tur po an ti zauta an ruang te ro tlak lam khama ramsa te chowa an paya an chung te point an pa te sual na ra sengin mi tuinen seipui tlang chu an chua sana an ni chuan ngai viau ma se khotlang ero chuan an uilem lo thung chuti lain keisa ta te po sathar kham puk chu thleng phei toin manmo takin puk chunga chuan an lut ta puk top lama lung lo in tiang khom ur lam chuan pan phein lung chu anan the sona lung an the son zo chuan lei chu thuk lo te han hai le in an thil zon chu an muta chalbok dar le thifang thanem zet mai hi lo oma hei hi ni hi zapela le chon lina te khan an lo o em chu tuna chuan anei tu dik tak te kuta om don ta tlum tira chuan han ti supin an kol zala chuan thun sokin kholam pan chuan an kal le ta cholawan kalpar partaka chuan zanlai ar khuan vela an wang ko ka chualung do chu an thleng le a chol khomong lawa ko chung lama chuan lut ngalin lalle upa te po an pasal tha te chin ngai chang chuan an lo la thu mama karlova keisa te po lalina chuan ron lutin an thil hon te chu chuata chuan an da khoma hiau le kan sual hep lalpa chuan o tham fe alo pe ni hi tin zaliana chuan chuat lai thifang engemaw zat le chalbok dar chu an thlek vunga khai hei hi ni mo thlasik voi tam liam towa katana sual hep lalpa in pek chu kan zapela te ho phiang sena wanga hun rei takan mu lo chu le thil om tak polo ni hi tia avai bel chun pak hlutin eng poni se pasal tha teu hei thifang hi chu katana ni lo wangin kalangot theilove anei tu tur dik tak nena thleng turani pulai kunga tein lama hian juda to han ti le in lalpa alom om viau na vai chuan kapu hian adong du don hau lova engemato khi chu itan ni te se khongai min hnial lo mai te keisa ta chuan han tin lau zalian ala chuan alo du I kho lo maya ma se keisa tan titak deuh zo ka an ti le tlat ta ka chuan pasal tha thang du la po chuan ngoi te lalpa lak sak mai te nuam pon ti lawange tia midang po chuan an lo tui hni ve sap ta ka chuan lalpa zalian a chuan keisa ta chuan en wanga pasal tha engang mi fakau nge moi ni chu le inun hian ro pui chak na le manim hasial na duam na te hi apian pui ve hau lawani mo heng te chu innun nom pha na thamani sin ati chuak hial renga engemaw zat lalpa ta turan da hnu chuan pasal tha thang dula keisa ta le chon thanga te pathum chuan adang chu an kol zala thun le molin pulai kunga te in lam chu an pan pui ta pulai kunga te po an tupa keisa ta lo la ho lo wangin chin ngai changin zan rei viau to ma se thuk mai nun chuan tap chaka an lo la om ve a kan tai te chu an varei deuh ve mole eng tak chu rel ni mo zanina kan thu hriat zet
chuan min va thawng tak em pulai kunga chuan han ti char charin nia keipo karin ai min thawng ani khatiang thil kha thlengang ti ngai na reng ka hrelo arap thla ka ti zawk thangpui chuan lo ti ve siamin chutian ti mam lai chuan kanu kapu in lamuna nge ti thoma chuan pulai kunga te ti chu to chatin lamu lo ve taya hei in chin ngai changin kan lo ngak cheu ani hi tia pulai kunga chuan lo chonin pasal tha thang du la le chon thanga melan mu ta ka chuan a tho luaya ekhai pasal tha du la le chon thanga chu in la ron tel ve ni mo zan rei to sia ngangen ron lan kher du ni ama ponron ho thei reng alom le kan tai puiro hi chu thian te hi ti ha theilu tu hei ta hian mong te kan hung ro khai tin thang pui po chuan a lo chon sota chona ta hian mong an hung ru tia thun mun te chu lo kianin thang du la te po chu engma soi lovin do thlenga chuan an thu ve sata chuta pasal tha thang du la chuan an kal chan chuan soi charin an kol zala tang chuan pasal tha lian thrimate u nau ta na sur liep lalpai na pek thifang engemaw zat chu chuat lai chuan an bun khom ta ekhai pasal tha hei hi mo ka fa ten nun an chan pha na chu tia abiang amit tui luang nge chungin pulai kunga chuan chuat lai thifang om khom chu an en wanga nie palai kung hei hi ni hi lian thrimate u nau in an hlo chua chu sur liep lalpain an ta na pe kania thang du la chuan lo ti supin pulai kunga te nu pai ro chu an rilru thar vong hle mai tai te engpo ni se heti za thi chu kan la thei lawania heti ang khopa min tran pui tu kan lalpa hi kan sem ve lo zongin a thadon lo ve lai kunga chuan an ti chara ekhai kapu lalpa chu adu lo chung atan engemaw zat kanon da toe lungai su lal chuan lom takin lo dong song ani tlumtiran lo ti ta ka chuan pulai kunga po ngai thatak chuan om ve theita heng ro sum te hluviau ma se pasal tha te u kan mangai mualiam ta te kha an lo kir le to don si lo heng ro hlu te hi kan tan chuan lungai tra na le nun hluimin ngai zual tir tu mai an ni don ta ni hi sual hep lalpa khan tiang thili lo pelo top se thatu rania sum le pai dam chung ko sak ro puina te hi nun hlim na le chung ko hlim na min thlen tu alo ni hau lawani pachevio maila damtlang taka kan phak tok te kan tho chu kan eya in mangai tlang taka kan khosak ho dial tluka chung ko nuam le hlim om kha alo om hau lawani hi le pulai kunga chuan khap per sak chunga an ti chuan a hrepa kho lairil chu afan hne hle hlomani hun le ni te chu liam ve zelin tuna zet zong sei pui khotlang point kum khat chunga ta na an tho chan berle an nun nar kum puiling le ta an nga hlel em an thar tam lo hlawa thei top chuan tho trau bula khun chu alo ni tareng mai khotlang nu le pa nula tlang wal no pangchen chuan bulu chu in lo lama chuan an liam sunga an thar tam le tam lo chu thu ran ni se chung ko tinero chuan an phak to ka an thlo ma thewa chuan hop khop thar chu alo mol chu an hlau tlanga chutiang bokin keisa ta te po an thian ho chuan in lom zelin an bein sa ve hle mai shima phei chu an nuin ala tho pui tak thei si lo nen a thian te kuta chuan an in ngat deuh top maya keisa te ro chu a thian te lawan fe hlanin anu le naw kol thang pui chuan an lo thok ve theya chu wangin buailu tuk lo chuan an om the ni hemini po hian chon thanga te bu sengin an liam ania papa ngai chunga leng thiau ti taka an ni khat tho hi a hlok hem hle thina ni khatan liam le meu chuan an bu te po an zai zo ti don ta upa le vengwa deuh ten an soidana chuan
kum masalam ai main kumin an thlo ma hian bun thar hlok jok donin an ring ani chu zan thlayang no ngul noya chuan in holo ti riat taka lu kapuya thuin ral hatak thlir vau chungin dar dini le keisa ta chu ananin nek deuh sala ku keisa engtikai ma chuan nula mel thatak ila tong lenga chuti huna chuan keiniang te chumin theinghil to om sia anti sap chuan keisa ta chuan nui deuh sukin dardin khoya po kalila nanglo chu he khovela hian kaduai sam hi anom thei ka ringlo reilo te milong hak lela engtik nia ma chuan arun mun kan leng du nang chule tuna chuan ti tur poimo tak kala neya heng ka ti tur te ka ti zo tika hian thlamuangin kan leng du nang chu lo ti ve supin abiang no tak le avun ngo po vau mai zanlal nu eng duam takina an chun po phat mai te chu mu no ma watling chiang tak em keisa ta thu soi chuan atilung oi hle ni turani han nui senin chuero lungchim takalo thlir tu keisa ta tan chuan tor haratling thunga chuti lai chuan leng not aron khuang alin lengirun sangkai valrual te point zolbuk lam chuan pantasang sanga keisa ta te thian ho po mani se mual thana tiatek chuak an nia hemizan zet thi chuan an chetlat na hi anin riat po lo tlang hle mai engpo ni se keipo hozai kan rel tonge tlaima varila kanin ning chuang hleilonge jingkhua waranga manitlat na muala kan liam le om sia keisa ta chuan han ti ve balin injinga kalo tel veng ka ti line in phalbox si lo amak po hi in mak zozai e maya kan tha chu in mil lo viau ma se thei top kan chua ve don alom dar dini chuan lo ti ve siamin keisa ta chu an nui deuh suka ngoite chu tiang lam po ni lo tianga in thian hawa thate tea inin lom dial tluka hlu le tha hi om chuang hleinem keini namchoma kara mei thai fa le ngal te chu minan lom tala minan soidu don e masin tin akur solzet chuan dar dini sam chu an chul hawa ku keisat minang tiang point ti chesela katan chuan i hluber thawani kanun na le ka eng kimini ti hi min riat non sakang che dar dini chuan an tile sara chu zan zet zong mangai na lipuya cheng me keisa ta le dar dini te panhi tan chuan avarei lo tak em zandanga pangkham khopa leng no tar khuan hun ngak thin kha tunai ro chuan hun chu po le thei ni se thimhlim bak chelen hun vela an pot kir le du nge yang le ma se khuanun ture aduan le abuat sai ni mio mai sia in thalhelin in ngai viu ma se run hmuna leng dun an la ni si lo mangtha ti chu atul tlat bok si ni engpo ni se zanina tan chuan mangtha phot mai le adam kan hawanga nakzan lama in hmule kan tum don nia tia keisa ta chuan ding chuakin dar dini po chuan nangpo mangtha le loti ve sapin keisa ta chu zolbuk lampanin aliam ta khovar hiltu bo ar chuan pau alin nula rual jing tui film chu tur po tui khurlaman liam le sung to keisa ta po zanlama boruak ton chu fu boka tumdang zong ai na tho thanga thahle mai chon thanga monga chuan an kom sak zau pa hian thote tunang huna pasal tha ve meu an munhar ku ngai lo tlangwal ho fiam thu thonai ni palange tian nui deuh su chuan chon thanga po han ip deuh zukin aron tho ngal thara thian teu ni zan kalo mang hil dai maya nimin pia khan fa muala khuan salian thang som vel zet kakama tuk thonai mai min zuk en puilok donem ni kamangla chu thario mai le ngala mithi kan lo zona loi bual ho nen hian kan lo in chu na samai nang phei chu samzial phel phung kho phian ni lo tanga kathanga sa o kani nge karing titeu in lamain siam turin kalvat tengu chon thangan an ti hlut ta ka chuan hrimapo han ham buin
chu triana io ka vani mai hmelem kan kal tak tak donem ni tin vaibel chu an lakai nga suta apoi chuang hleinem tuk thuanai ma kan kal chuan tuk thuanai hun vela in kan thleng le mananga na zai zonga kanom thei chuan chu tluka hlu chu om hleinem le keisa tan lo ti ve ta ka chuan chon thanga thang en tur chuan in lam panin an liam ta sanga pulai ku nga po tap chaka chuan vaibel lo pak hlatin kol thang pui jing tui phim chu po alo thleng ve chia boka ekhai kapu kha iwa tho ma ve keisa ta chuan han ti borin nia keiniang tar hi chu kan pang hi kham ma to thina khuawar to hi chuan kan mu hlei thei meu to lo ani hi mo lai ku nga chuan lo ti cha tin chu ti lai chuan pikhu mi po thing tu tur pom ur chung hian in chu nga ron lut ve a taite iwaron ho ma ve imanga thadeu nge nia email chu hlim ria wakan hriat chu pikhu mi chuan han ti borin nia kapi thian pachon thangan fa muala khuan salian thanga kama nizan kamanga fu riau mai boxia tuk thuanai main mi zuen puiteu atia kan zuen pui don ani om himo diain siam molin arab chunga silai lo rep tang at chu fungkia chuan an thun mola asilai te chun en dik le te in shima po lo lang ta chumi hnu chuan chon thanga tein lama in zui phei le in chon thanga po alo in siam pei towa phur takin farmo lampan chuan an liam ta chuti lai mek chuan theiriat kholama po an pasal tha bual sang le an tlangwal engemaw zat laga kut lek tu te chu an kho then om an sangoi zon pui kol pui ho chuan pu sate ma se an la le pasal tha te thi ngam tak mewa an tran ko tlat tak sia chuan an ngai tu na po buai ta phat maya ma se lalfing le thil chui don thiam takani wangin lalngun linga chuan ngai dan thara nei ta chu adik nge porin omani hemi tu po hian an unau te laka hriam lek tu te chunga phuban lak nge theina turin theiriat lal ina chuan ro puin rela engpo ni selalpa kan unau te ho po kan chin hi han hril ve rengila thange upa pakhatin an ti char chuan pasal tha mong chu an ding phata ngoite chu tiang ti chu trul na ka shelo he tiang tia khuariang ruang hian khodang pun kan ngai lo ve pasal tha po heti zat kanom ve boka kan unau te phubalak nan chuan khodang te puina hi kan momo ka shelo keima ni hian kan bei turani alo tiram muk mai sia an boruak po tang ngal at mai nia lalpa keipo pasal tha monga soi kha kapom zong takani hetiang khuariang ruangina phungbom an som ngot mai chu atlom thak de ve mani khotan chuan kan lu te chu kan hlo per vengvung mai tura lom pasal tha panga chuan lo ti ve khavin an pasal tha thu soi chuan lalfa pa dar kualangeng chu achun hle maya avai bel chun pak hlatin engponi se kapa kan pasal tha te ngai dan chu thilni phungtur poni om takani heti zat pasal tha kan nei vea kan unau te poni ma sela an puinan dil ngot mai chu atlom thak de ve keipo ka du hau lo mai atul ta ni le kan kho chan nan le kan unau te phubalak nan chuan kan nun po kan hlan ve mai tur la ni dar kula chuan alo ti ve chara kan ngai dan kan an soi liam ta ka chuan kan din hun tur po achiang te kele ka fa pa dar kula lunga oi meu si lova soile chuan tur dang om lo kan unau te la ka hriam leka kan khuamin hal sak tu te chu kan beile tang keilal ngun linga sailo la ro pui ngur khu ma fa pa hian kamha thilom chu ti hlo tin lo ka nei ngai lo tuna kan khua tiang taka miron bei tu te po hi tu dang an ni ka ring lo ve sei pui ho hin ni nge ka ringa chu ka rin na po chu adik ka ring bok ka rin hi asual hau hian ka ring lo ani chu wangin thule om hau lovin sei pui kha bei tura kan chua hi angai dona
eng po ni se fun puite an erila hei kan na poimo ber bu lak la chu kan zo nai ti ti to thok thei chung kwa te phei chuan ni ni khat tho ba kan nei to don lo tlema thok mo deuh chung kwa te po hi kan in khai chua kanga thla det le meu chuan kan in zo duak toin karing an ti char chuan an lal thu soi chuan pom tlang hle ni turani e khai kan lalpa nge a thu fing thi ne chu tiang chuan ni ro se tin an lo buk chil ngat loma chu ti lain keisa ta telam ve thung chu farmol ram chunga chuan lu toin chon thanga thangkam na mula chuan an liam ta thangom na chuan panding nalin thiana helai ko ruam chu chak ai tam ka van ring em ai kam bo puyan fo hluk po chak om to vio mai ka ti ke pali nei saringot hi zong enga mo chang hi chuan nin chang hi ka nei ve a shima chuan han ti chuarin nia helai hi chak ai an tamani karing manzan po khan ai kam lian tak enga mo zat le ai fir thanhem tak karon man hoa chon thanga chuan han tin mi po sem na chang thre ve leilo keisa ta chuan alo ti hluka bek in ngai mo ni le kan ram kalani ti point threnga nge mi point zai du lo te in du chu ke pek cheu ngai reng lo in du ni le la ve mai ula chon thanga chuan alo ti ve mak thunga shima chuan ni chu ni vio boxi lo ti in lim tak chuan an han nui dara ani chuan zanin chu kan zuman donem ni a cha po ngai kher karing lo ve shima chuan an tin nia kan man chuan hei ala lem lo boka kan zuman don nia keisa ta chuan lo ti ve khavin chuti anga ti bor chungan kalai chuan an thlang mau tu ni vel tura sanghal han hok dot ri chuan hreta keisa ta chuan ding chatin thian teu sanghal ani tlat mai kan thoma hriani don chu shima nang korra le lama tang khan hon ve thala chona helama tang hian on kal thave thung te ke chu korra tang hian karon chuk thlange keisa tan an ti ta ka chuan anom na tur lam theu pan chuan an kal dar ta thoma hrian masak wange chu sanghal chu atri riau mai le ngal a chang chuan an hoi kual vutin a mei te chuan hem vata keisa ta chuan a hrian te chuan ngai chang wangin ma se an thom chu hre mai silo a silai chu le kangin uluk tak chuan an tina a silai chengkawa ka tum lai tak chuan engemaw han rirap thom chu hreta sanghal po chuan chu thom chu a hre ve nge ni turani atang ngal hru mai thlanglam tlan thlaka tum lai tak chuan keisa ta silai chuan puak dotin sanghal po hok ngal dot mai thanglama chuan ri thlarum rumin thianpa ika fuem chon thanga chuan a ron tia a fu chuan ka hria thanglama hian a tlan thla a sahua ta ka kap chi lo nge ni ka chiang bik lo keisa ta chuan lo ti ve larin shima poron lang ve ngala tirule thanglama chuan an kal thaila tin thanglam pan chuan a liam vuta keisa ta le chon thanga po chuan zui ve ngalin keisa ta chuan kalpain silai chu an so le mola e khai thisen po thlau nual mai he thuya kal hlek lowang tin shima chu sanghal liam thlak na lama chuan a kun thlaku ta chon thanga le keisa ta point an hnunga chuan zui ve ngalin engemaw chen an saliam nun chui thla lai chuan kulai koi pia lok khu ka thangkam na lai chu ni tawa chon thanga chuan an ti supa thom dim tak chuan chuk thlain chon thanga thangkam na hmun an thleng trep to ti chuan an thlang hna thial bul sabuala chuan an san hu chui lai chu alo boka alo la tho fuat mai shima chuan ding datin makti hmel zet chuan an sa chuan ko ka keisa ta le chon thanga po chuan rang taka lo enin a lian hle tak mai a chon thanga chuan an tifon dara keisa ta chuan shima chu kap tura an tiin
Shimala chuan alo du lo na samai chon thangala chu she om po chuan om le du to si lo nangman kap la ti nia Shiman alo ti luk ta ka chuan keisa ta po chuan a thian te chuan an kap du don chuang lo ti hria in asilai cheng chu kawin avoi ni nan an kap lea sanghal po chuan a ke leng ui uin a chat thlata Shimale chon thanga churang takat lan thanghalin ek khai thiana a hmuna phei chuan lian takani hei a ngau po dok vur tolom le sum sari zet chu niang le nui var chung hian chon thanga chuan an tia engpo ni se hei chu ti hian chol chinila I thang chu kan en phot mai donem ni keisa tana ti ta ka chuan an sa chu chol chinin thang en tur chuan an kalsan le ta chon thanga thangkam na hunan thlen chuan thang chuan en thlapar parin thang malam ho chuan a ok lo tlat mai khulai kona khon pakhat ala oma ka zu en le lokange alo o lo le kan zang khai ni maya tin chon thanga chu tlan thla khuta keisa ta le shima chuan zoi mua nga zui thlain chon thangan thang to ber a thlen chuan thang chuan thlek wanga angul chu a chetla ta hria ta wangin uluk tak chuan an bia hei o chu ok ngei maya eng tak chu niang mo tin phim khur zet chuan an thleka thian teu saza ok tlat mai a chon thanga chuan ron tilar larin thang hruia in vet buaya hei a chehlei thei to meu lo ani a ti le lai chuan Shimale keisa ta poron tlan thlain an volume ta engpo ni ser thian teu ti hian ti mai angu keiman saza hi ka pabala tanga nangnin sanghal kain zon mai donem ni keisa tanan ti chuan anin nui ra ara apoi chuang leinem ma se arit lutuk lawang mo Shima chuan han tinang nangin kanin thlen thei mayang keisa tan alo ti chuan saza chu anan hla nola salian pa ngai tak chu tian hne tak maya an thian painan pu chu ka deu hau chuan an thlira ringmi po vani su Shima chuan an ti supin sanghalan da nalama chuan an chhota an sarwang da nan thlen chuan a zon na turten buat sain an zo chuan Shimale chon thanga chuan an zon ta arit hle ni turani an petek khat reng mai papa ngai chunglam tha po ni se akal pon kalsot lo viau mai ko chualung don thlen chuan vaibel juk ten an siam le te a dai tam pate per no pangrual ho polo chuak trakin an pasal tha te sahon chuan kil tiawa no pangrual fiam pa chuan keisa ta chulo nui huain no pang hola chuan an pasal thangai san em te bula om chu nuaman ti ve hle ni turani aron nai sat hloma vaibel beng khatan juk zo chuan tuk thuan ei hun mai don ti hrein thian teu lo lama liam le tur te kan ni sia kholam hi kan pan phot mai donem ni keisa da chuan han tin salun hi ngot main kan wang kho sei pui loi don ania ngoi renga han lu pui ngot mai chu aduam zia deve la do te pok an chamang chu le Shima chuan lo tin la do cham nge chuan du tlanga ma se cham tur chu anin muzo le talo anin non tamaya ato pa chuan keisa ta chana tlu le tange ngea ani po han tang viau ma se amangai athian te panin an normio mai sia an ti vak ngai na chu om si lo ani le thian teu duam le huam hau mani masial ni ngot ai chuan tlang hria ta kan than mai neng chu tin asanghal ka ruang chu an rap beta sanghal hado chuan cham wangin silai chuan ka puak dota chumin hu chuan athian te pani po chuan phur takin an silai chu an lo kap ve boka ole hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta tun trum kan thu khar nan chuan mangtha ti chungchang hi soi ka duwa tun lai thalai tam zok hian mangtha in ti hi an du lo thina mangtha ti hi thina thu bi ka mana an ngai tlat maya
hei hi a fu lo khop mai kan pi le pu te hun atang towa kan lo man dana chuan mang thatak mangang cheu in ti na mai nia hei hian thi na lama kok lo ani ti kha kan soi duwa mang tha ti ni chuan imu manga mang thatak imang don nia ti na mai ni khati zong kan lak don chuan mutui le in ti te hi thi na rim chu nam dai zo kani